Purin denga bel thei thil tawn ka ngaithla leh thei dawn ta e. Lawmawm thin hle mai. An thil tawn te min rawn chhawp chhuah sak thin a, kan lawm e. Tun ei lo ngaithla ang. Purin chibai le. Aw chibai le. He i tam hriat te ngaihnawm thin a, kan han hriat leh chak chu Thlanmual a in thil tawn ang chi te kha hriat a va chak awm ve. Ni maw? He a nih chuan kan tan ang aw. Aw aw. Thlanmual ah chuan kan han thleng kan thleng phei a, Mi hian zanah thlanmualah hian mi kal kan hmu hi an ti deuh fo thin a. Zan khat chu khatia ka ram vak haw kha e a lo nih tak dawn hi khawnge kan fiah ve reng reng tiang ka tia. Thlanmual sir lamah chuanin ka thu ta a, chuan Thlanmualah mi ina kan hmu thin an tih hi eng chiah hi nge maw nih le ka ti a. Kan thu a, mahse thlanmual hi rin ang hi a lo ni he hu lo va. Thlanmuala mi ka hmu tih te hi chu kan lo fiah loh vang te hi a lo ni thin bawk a. Tin, ui kal te, uina hetia Ui kal phakna chinah chuanin ui te pawh hian lo kal ve chawk a. Chumi vang chuan ui padum lian deuh mai hi a rawn kal phei thoh thoh mai a. E, saw saw nih ngei dawn saw. Ka tia bawk vakin a rawn kal phei ni saw. Saw mihring saw lo man chat tiang ka tia. Vawi leh khatah khan phan sir atang khan ka chhuak a, kan en thut chu ui padum lian deuh mai. A mit pawh hi lian ve deuh a ni. Ui pawh hi lian tawk tak a ni. Kha kha rawn kal phei tho tho mai a, a ding ta chawt mai chu. Khai aw. Kah mai kha kan rilruk deuh a, mahse khaw chhunga ui padum nei kha an awm ka hre si lo a, ui hur an awm pawh ka hre bawk si lo va, kan ui ni se hur bawk si lo va, tu ui pa nge ning aw ka tih lai khan a chak deuh khan a tlan thut mai motor kawng lam pan khan kan awm zui leh pawh khan ka hmu ta miah lo a nih chu. Lang thui deuh a ni motor kawng kha. Ka hmuh tak lo avang khan he hei hi nih dawn hi mi tena thlanmualah mi a vei an ti an ti hi kha ka ti a, thlanmual hi lo hlauhawm loh tawp a nih hi. Ui te pawh hian chazawn nan leh eng emaw ram chazawn nan an lo hmang ve fo nih dawn hi ka ti a. Mahse a tuk zingah chuan ui padum nei tunge awm? Ka ui hi chu a nu a nia hei a dum ngei mai a. Nizana ka ui pa hmuh thlan muala ka ui pa hmuh kha chu lian tak a ni. A mit pawh a eng tha khawp mai a ka ti a. Sawi vel a ni hei kan khua ah hian. Tumah ui pa dum nei khatiang rual a lian kha nei khan awm miah lo a nih chu. Chu chu lawm mak ka tia thelepa khian hei kan naute Muana te ho ih mi dang dang kan thian te hnenah pawh an rawn kal pawn ka sawi a, a uipa ni lo aniang e, ui angin a rawn inlan mai a ni lovang maw te pawh min tihpui tawk te an awm a. Mahse ah ui kha chu a ni ngei chuan kei chuan ka hriat avangin uipa lawm ka ti tlat a, kan chhehvelah chakma ten awm a, chung ho te pawh chuanin an nei aniang nge ka ti a ni tlat a. Mahse kan chhehvel ami kan hmel hriat hetia ah kan tawng va uangpui chang ni lo sela eh kan hnuaia kan lo chhawr ve thin te khang ang ho in ngai in ruk vel lai ang ho te pawh kha kan zawt a chutiang ang ui padum lian kan nei loh bakah a hmuh pawh kan hmu lo reng reng an tia. Phairuang kamah khuan chakma lo nei an awm nual a, chu mite pawh chu kan zawt vel a ka ram vah in. Mahse an lo nei miah lo va. A tukah chuan tikhan kan sawi dar vel a, a u hmu sual aniang a then te chuan min ti bawk a, a then te chuan a uipa khawi atang pawn a rawn kal thei lo min tih sak bawk a, a then te kha chuan an hlau bawk a. Tikhan Thanmualah hian zanah hian kal ngam hi kal pel ngam hi ka sawi tawh ang khan patam hi an awm lo a. Mar chu huai ve deuh deuh te chu pahnih thum zawng an awm ve e. Chu pawh a bal deuh a in an an kal thin a. Zan khat chu hei min lo tham lawk na hian a rei tawh riau a. Kar thum chuang a ni tawh a. Kar thum a. Enga? Kar thum chuang a. Aw min lo tham lawk na. Khatia min zui min zui na hi. Aw aw. A kar thum kan tihna chhan chu helah khan kan kat daih a nih kha. Aw aw aw. Hetia ka ram vah a min zui min zui tu hi min lo tham lawk na a rei tawh e tih kan sawi tum na nia. Chuan zan khat chu ka ram vak leh dawn a tlaiah kan nu hian phal ta tlat lo mai a, umm kal tawh lovang, ka awm peih tawh bik lo a ti a. Mahse chaw ka eng a ka ei kham ka kal tho vang ka ti a ni. Mahse kan nu khan a phal tak tlat lo vang khan eh ka thiante ho khan ni e kal tawh suh thianpa In nuamah hlirin i dah a, dik lo ve min ti a, he awle ka ti ta. Chuan zual ko aw kha a rawn kal ta a ni. WLL hi kan kawl ve a VC tin te hian. Kha kha chu pawh chu hei a dish nena her her signal man Khatiang chu thil a nia, sorkar atanga kan dawn a nia. Chu chu i u an i a kap a, a fapa in tunah hian a hnuk a chat ber tawh a, chuvang chuan rawn kal rawh min rawn ti a ni. Tah chuan chaw kan ei a, ka ei kham a. Zan lamah kan nu te nena han kal kha chu a hma lamin kan tawng ngaih loh lamah min ngai lo sela, helaiah a dawr nei chhun hmasa te kan nia vang mi rawk zeuh zeuh thei kan lo tawk tam tawh avangin kan nu hnenah chuan a la boral lo ka ti a. Chuan ka thian ten min zui ta panga lai kan ni. Motor chuang miah lovin Helai Belthei atang hian Phairuang thleng hi kem 12 nia ke in kan kal ta ni chu. Ka pu kan pa kan ka thiannu pa hi a la dam a chu lai chuan. Chuan ka pu in ka lo an lo awmpui ange a tia. Chumi hma chuan thil pakhat kan sawi leh lawk ange. Kan nu hi eh nu tam tak tluk loh ka tia eh huai ve tak mai rilru pau khauh tlat mai ni hi ania a thian pawh hi ka chhuang nga eh kei hian ka tluk lo ka intia chutia kan kal ta chu phai ruang atangin motor kan hmu a chuan kan chuang chho ta chhungkhum khi Phai ruang atangin KM riat a nia. Kan tlan chho ta tikhan kan han thleng ta. A fapa ram vak a rawn haw khan silai mu sawh chhuah tuma kalkawngah a sawh chhuak thei lo va. Chumi chhang chhang leh chuanin a silai kha zan danga pawh khawih ngai lo kha. Kha kha a ni an buai chhunga tul thir lak an tuma an ti vel chhung khan Silai ar a lo en khan a ka a kau a, a lo kau a niang chu. Hetia ka u te nupa thu dun kha a ni, silai mu la awm asin a u in an ti thut kha a cheng a cheng kha a nghet per ta a niang. Ekhai aw. Hmun leh hmunah khan a nu lu a kap ta a ni. Aw. Chuan a thianpa pawh chu a tla nawlh mai a, mahse I tlema an kar hla deuh hlek kha nia vangin a nu nen a inhnaih zawk a, a nu ding lamah thu a i a pasal chu. Chuan a nu chu a fuh ve ta lo a nih chu. A mah chu a tla ve nawlh tho a nih chu thut phah tang chuan. Ka u pawh chu tla nawlh a tikhan a han buaipui nghal a, ka pawh chhawn hman lovin a tawp na ni kha a thleng ta der mai a. Khai aw a pawi thin ve le. Ka thin kha A rim hle mai a, mahse ka tute ni lawi bawk si a. Nizan chuan eng emaw te kan hmuh takah ka tia silai kak phei ve a, han kah ve mai kha chak na rilru kha ka nei a, mahse a tihpalh thil ania fate tute chunga a thal han thlah ve em te chu a ka ti rilru leh ta, ka te chu ka dah ta. Keima i kal tawh a min lo zuina zawng zawng kha ka u hian a boral dawn hi lo hre lawk niin ka ngai ta a ni. Tin, an vui hma a chhungkaw thusawi tura tia pawh khan ka sawi chhuak a ni. Kar thum dawn lai min zui nih chu. A amah khan kan han tirh thlu ta nih chu. Chu chu ka sawi a, a thlan nghah nia tichuan kan rawn kal leh mai ang e ka tia, kan nu chu tuk zingah ka va phone e, ka u a boral a ka tia, zingah a rawn phei a. Chuan kan hnu lamah tlem tir lawk ang. Chumi zan chuan kan nu hi PC Lalchungnui nia. Ka u hian Buangte tiin a ko thin a. Chuan zanah hian kuva a khawr a amahin a awm a, tikhan ka pu khanin riahpui ta lo khan a haw phei san daih sia, tumah riahpuitu an hek leh. Ka u thla ni ngei tur a ni. Dan zan dar 12 vel a ni ang a ti mai a, chuan a rawn ko ta a ni. Kuva ka khawr a, ka khawr zo va, a kan chhing ve hlek ange ka tia khuma ka lut kha Buangte, Buangte min rawn ti a tiin hnuai tangin. E, ei a, ka u, ka tia kawngka ka han hawng a a ti. Chutah chuan tumah rawn lut tur an awm tak si lo vang chuan mumbati te kan chhia, current kan nei lo va maw? Insen khawl khawl kha a chhia nen chu tikhan a hawng deuh reng a, mahse a rawn luh tak lo ah chuanin rei lo te ah khanin thingpui an lum kha, gas an lum kha, ui kha pali kan nei ka tih kha. Chu chuanin an han um ta mai a, thlang lam hawi zawngin kan huan thlang lam zawng hian. Ui pawn an bei nasa ti. Mahse hnu thui lo ten tlan chuan ui chuan rawn let leh rang lutuk a ti alawm. An hlau ni maw? Aw. Khat atang khan ka mu ta lo reng reng a ti. Chuan ka thu tei var a, ka u hi boral a nih hi, min rawn hriat tir a nih hi tia zingah chuan ka lo phone a. Chuan a rawn kal phei ta, phai ruang ngah khuan car in lo zu hmuak rih u ka tia, an lo zu hmuak a. Tichuan Mahse, phai ruang chuan thleng hman lo. Tia nizan na kan in lam te kan ngaihtuah bawk si a, kan phei leh mai nge tia ruang te tla fel a, a i ngei dangah kan rawn phei leh mai ang kan ti a. Chuan kan phei ta, kan phei zan chuan chin khat mah kan ching lo. Ehe, tinge? Mi miten min han ṭinsan hnu khan Min ko a changin a changin tap thawm ang deuh te, a chang leh mang ang au ang te hian kan hria maw? Kan haw chu zan khat eh chhin khat mah kan chhing lo nih chu. Chuan sawlamah chhunah Chu an fate in dang tawh chu amah a mipa kha ka tupa a nia. Chuan ka thiannu u fanu hi a nei a ni, ka tupa chuan. Chutah veng chhakah in an nei a, chhun engah khanin an in a lo han sim sak sak a nih chu. Aw aw. Tikhan amah pawn hmu reng. E khai aw. A thi tawh tih kha chuan hre reng a mahse tuman an lo va pawh ngam lo a nih chu. A inah khan an inah khan a lo han che a, an ni ho te hi chuan an hlau lo ve ta hrim hrim a ka tute ho chuan. Chuan a hetiang anga an tih a tih dawn hi nih chuanin a va nuam lo ve mawle ka ti a, mahse a min ṭin san ta a zan leh ah chuanin tui takin kan mu ta a. Tichuan a hun a lo kal hret hret zel a tiang aw. Aw aw. Hun a lo kal hret hret zel a chuan Christmas hnai lampang te a nih tawh avangin sa lampang bawk ah lut ang. Chu sa chang turin Thelep lam ram ah khianin englo kaitawk a chang turin ka kal chho a. Chumi zan chuan ka van nei a pahnih ka kap hlauh mai a sakhi. E va nuam dawn ve. Ka kah lohna te lo rei tawh bawk a, pahnih kha chu ka zo si lo. Khan a chal zawk chu ka hawn ta, kan nu pawh a lo lawm khawp a, ka haw hma bawk a. A tukah kan zu la leh a, a hnu deuhah chuan khitah Thelep ramah rel raw chang turin ka han kal a, Bukang lui kan ti mai a, tah chuan ka zawh tho zel a. A rel raw tak kha hmu ta lo khan khilai engloah khianin Bukang lui atangin kan per a ngaw ah, kan per kai a ngaw ah khian hei Taitaw Lunglian ang reng fu ka hmu a, chumi ah chuanin Sava te a lo awm nek nek bawk a, a hniak te. Ka chhang ta, chumi zan chu alawm in tih thaih leh pek a. I khai aw, i va tawng thei thin. Chumi chumi tum chuan lungthil in min vawm chiam mai ni chu. Lungthil khan min vawm a, ah keimah taka kha chu min fuh lo. Ka vel kha a rit chuai chuai reng mai a. Va hreawm duhawm ve le. A hla bawk si a hreawm ang reng khawp mai. Tumah han biak tum che tur leh biak tur khan awm si lo va. Tin, tunlai anga mobile neia han tih mai tur khawm ve hek lo le. Kan se pui ruah tuar leh ta. A, a hnuah chuanin min vawm min vawm lo khan rawn inlar rawh u. Mahni lawkah ka u boral turin kan hnung karah a min zui cham chiah. In tiang ve, in tiang ve tawng chu tihna ka lain tunah pawh tiang bawk hian maw? Ram mi ho hi inhuat thla la awm em mai. Haka te ka ang bawrh bawrh mai kei pawh kha. Chuan ka chhuk ta. Tuifu chu an thawm ka hre thla reng a. Nang leh mau ah mau an rap ri bawrh bawrh a. A chang leh hei zualko aw ang reng deuh si, inchhawn ang reng deuh si te hian an han ti a. Mahse, kan ram kan thleng a, lui kal hnu hma te kan hmuh a chinah kha chuanin ka hlau ta lo deuh ni chu. Hnu hma mai mai pawh hian min lo thlamuan thei khawp mai. E, a ni ve lutuk ang, tin chu lovah maw? A hreawm awm ka tih chu zanah Sainchanga thawmin an hria a, a chhuk chhuk hun lai vel hi a van hreawm duh awm ka ti. Mawng hi ka duh tak a ni. Electric hi kan hmuam a, ka hmuam a, midang te chu le an huai a, eh an ni ve kher lo mai thei, thim zing hian ka chhuk ngam lo reng a, ka electric hi hnuai lamah ti hian ka tia, a thim deuh a ka hriat chuan a chang leh ka zak che a, chutiang chuan ka chhuk thin. Umm an ni ve lutuk a, a chhuk lai ber tur hi hreawm dawn hi ka ti lutuk a maw? Umm. Eh, a hrehawm khawp mai. Mawng hi a za duh tak a ni. Chuan ka haw thla a khatia mi hnu te kan hmuh khan Hei len a han deng a, lui kam an lo tih huh deuh hlup maw? Chirh a an han dai pherh veng vung te hi thar deuh ka hma lawk an kal chuan ka tha muang lutuk a. A kei chu sawi tawh sawi leh sawi hnuang bawk dawi ang reng viau mai hi ka nia marawh chu eng nge ni ngawl tawt nei mihring chuan ngawl tawt kan nei theuh a. Thinrim avanga kan va cho em em pawh ni lo hlauh loh tawp tum te pawh hi ka nei ve tho a. Chuan ka chhuk ta zel a, a hnuah chuan sasuk lui ka kan a, sasuk lui ka kan hnuah chuan a khat tawk chuan ka hre deuh reng tho. Mahse Motor kawng erawh chu min zui then ta lo ni chu chumi tum chuan ka hawng a, kan nu pawh a lo la mu lo a, chumi ah chuanin eh i hah mai mai ni zanah i i kal nasa lutuk a nangmah pawh i cher tawh em ai i hah thei lutuk a min ti a, mihring hi kan lo mak khawp mai sa lo chhuah dawn vel reng reng hian Hei hei kan thawm kan han hriat chuan rei deuh deuh thaw lo ten kan lo awm a. Aw aw. Tin, tawka buar hian kan ei ngai lo em lo bawk a, hetiang ah te hian kan lo hah tin kan lo cher duh khawp mai lo nia. Aw. Ka kan han mu a, kan hahdam ka hahdam ve tawng nak chu chu ka tia, mahse tlai ni an lo ta tur hi ka lung a leng tlat zel mai a. A ni ve lutuk ang sakap thu bawk chu. Hei helai kan khawliam lawkah hianin Senhlu a awm a, chumi ah chuan kan thianpain Sakhi a kap a, va chang ve rawh, ngalmal pawh awm a ti a, e ka va chang ve hlauh ang ka ti a, a channa pawh ka siam vek a. I phei anga tlang dungah chuan vei lampangah khanin i hmu mai ang, Chenlupung thlangah a ti a. Chuan ka va kal a, a thlangah hian sakhi si awm bawk a, khawi zawk hi nge hawp ang aw ka ti a, chutia ka kun mial a, ka inngaihtuah mial mial lai chuan a rawn ri ta thap thap mai a, heuh ka ti a. Ka lo inring nasa mai a, mahse ka hmuh loh zawngah khan a kal leh ta a bawk si lo min hel a ni hi ka tia khan ka hma bak ka hma lampangah khan a kal kual kal kual mai ni chu mahse ka han hmu pha si lo a thawm ka hre reng si a kungah tlema A dawhsan deuh awm anga ka ngaihah khan ka silai ka bang a, kan han lawn thin, ka hmu pha bawk si lo. Khuan lo thim deuh chhelh chhawlh ta tih khan a kung lampang, a rah tlakna lampang kan thut limna leh a kung inkar lamah khan a rawn kal thawm tha hi ka hria a. Mahse, electric hman a ngaihtuah dawn avang khanin fimkhur tak khanin Ka lo inring a, mahse a rawn kal phei a, zawi te te khan a kal a, a rawn thleng phei tawh. Mahse ka han chhun a engmah awm lo. Ka va mak ve. Chu chu mak kha ka tia, kan chhun kual vek a, engmah ka hmu chuang bawk si lo. Cross ka ti thim a, khalai bawrah khan hei sakhi ina A rah tlan han zawng a ke an thlai hetiang hian a ri leh sek sek thin a ni. Ka han chhun leh ka hmu chuang bawk si lo. Hei hetiang zawng a nuam lo em a, ka ram vak tawh reng reng lo ang ka ti leh ta a. Mahna mi bawk kha nia nge, thiante hi ka ngah lutuk a ti ka tia, tunah khan ring deuh deuhin ka tawng a, chuan Senhlu kung zawnah chuan ka chho Senhlu rah te chu ih a kakpui atang han ban phak mai nia vangin ka han lo a, a hmunah te chuan ka tei ka tei kei pawh, chutia ka tei ka tei lai chuan. Kalna lam tur awm kha ka hre leh ta tlat lo a nih chu. Aw. Khatia kalna lam mai tur kha ka hriat loh vang khan khulai khu ka thut khan si a nia, helai hi a nia. Tlang dungah hi chuan ka kal chuan ka inhre siah ka tia. A hnuah chuan ka harh ta a nih chu. Thuifu chu chu ka chhuk a, ka chhuk hnuah chuan thuifu chu luite chu ka zawh a nih chu ram lamah. Aw aw. Mahse, Baichi lui ka va thleng dawn ta mai sia. Eh, kan harh chu ka let leh ta mai mai a na a. Mihring hi lo va inkal at theih teh lul vel e ka ti a, ka let chho ta. Kawrte ka zawh chuan tlangdung chu ka han man tha leh ta. Ka haw ta, ka liam phei a sazuk lui. Ka kan dawn lai chuanin Pui hi a rawn ti a, chin deuh hian. Mahna ka sawi tawh ang bawk khan ka pi in an ko emaw an ti nih chuan ramhuai aw chu a sin em mai a tih kha ka hria, ka chhawn duh miah lo a ni. Hei Sazuk lui a ni ral leh lam awm a, kei ral leh lam ṭin hmunah ka kal a nih chu. Min lo nghak ta che maw le, a rawn ti ta mai. Ekhai lo. Keimah lo chu tumah bia kan nei lo a ni tih kha ka hria. Aw le, ka lo nghak che ka ti a. Amahse, a rawn kal thawm leh tih te chu ka hre chuang lo. Pawh thlang lawk hi ni tawh chin hmun chu. Ka lo nghak ngei alawm, mahse a lo kal lo. Ka rilru te tein engvang nge maw tu nge maw nianga min lo nghak ta che han ti ngawt mai chu. Kei pawh khan tu ngei nih pawh kan tih tak chuan loh chu le ka te khua ka thlen dawnin chho a chuan kan nu pawh a lo la mu chuang lo a. Hei tun hma chuan Walkman a ni an tih kha. Hetiang aw lak aw cassette zai tirna vel hi. Tih Walkman ni men chu tunlaiah chuanin a awm tawh lo a, hriat pawh a hriat theih ngaihna pawh awm tawh chuang lo tiang hi ka lei a tah chuan englo hei tun hma zai thiam Lalchhanhimi te Thangzuali te ho heng Sanghlui ho hi kan ngaithla thin a. Chu chuan chu ta ka va lut a, He khai, ni mu tawh lo ka ti a, mu lo a ti a, kawngkhar chu kan hawng a. Engati nge i rawn va haw hma em em ve a, zanin chu min ti a. He khai chhuak lo, hei thil hlu te ka lo a, ka rawn haw ti a, i beng hmiang ka ti a, aw le ka ti a. Chaw te ka ei ka ei tho a, kan beng a, chuan kan ei a, kan mu ta, kan ti ti ta. A khai, ngawi tawh zanin pawh awm danglam deuh mai ka hria, khulai khawn min lo nghak ta che, min ti leh pek a ka ti a. Ka ring reng a i lo haw hma danah i hlau em min ti a, i hlau ve bawk e. Hlau si ka ti i chhuah i chhuah a ti a, aw sakhi te hi ka ka duh ve si lo, kal tawh reng reng suh mi hawh tir mai mai rawh min ti deuh deuh nghe nghe a. Kei chu ni la maw? Aw. Min lo nghak ta che tih te phei chuan ka tlan nasa ngawt ang. A tlan ngawt theih lo bik a. Rilru kha nuam. Tha min man ve maw? Aw ni ve lutuk ang thau ang man deuh ang a maw? Tha min man ka ti mai thau. Aw i kan Mizo tawng hman dan hi maw? Aw. Lai chu Buru awmna khua hi ni vang kan tawng te pawh a paina lai tam tak awm ang. Phang te kha chu min hriat thiam te pawh ni a ngai a ni. Ai ai a dik vek Mizo tawng hi chu maw? Dik lo a awm lo hmun hrang hranga kan hman dan hi a inang lo vek a maw? Chu ka tlan nasa ngawt ang mahse thau a man chuanin tih vak ngaihna kha awm dawn lo a, a hrehawm dawn em mai. A vawi khat chu maw? Aw. Luiah ka kal a, a bawm bawm hnih leh ih len ka keng a ni. Lenkhang pakhat ka keng tel a, chhe ang reng tawh deuh hi. Zung hnih ang vel hi chu leng ang Phairuang luiah ka kal a. Chuan. Sangha ka vawm dawn ni ka tia ah khawnge chaw te kan fun bawk a len deng hmasa tiang ka tia len ka deng a tlem te ka man a chuan ka tia ka siam kha len khang ka chhunah ka zar a ka zar hlan khan mi ka chawhmeh Mau theia ka chhum kha heti hian an kan chhum ta chuan nei kan tua ka la her hma hauh khan min lo her sak tu an awm a nih chu. Ekhai aw. Eng eng a tah. Si lui a nia maw? Aw aw. Chuan hetia ka her hma hauh a eh hei vaipa den te chu kan han hnawh ta a ti hianin kan han hung ta a a hniam lampang a rawng sah thlo hi a zangthal zawngin kan dah a ni. Kha kha min lo her sak tun awm a nih chu. A thir zawng daih khan an lo dah a. Kan en thin, ka lenkhang ka zar ka zar zo kan en thin. Hei hi a hmain ka her si lo nga te zawng hian ka dah siah. Ka ti leh ngat ang ka ti a. Tih ka hem lohna lampang chu a sir zawngin ama her lohna lampang zawng hi kan her leh ta a ni. Chhak lamah hianin a rawng sah thlauh kha ka dah a ni. Chuan ka lenkhang zara kha ka la delh kim lo vangin a hnuai lampang kha ka la delh kim lo vang ka va delh kim len. Chutih lai chuan a zang thal bawk khan lo dah len chu. A mak asin. Tikhan e kha heti nih chuan kan thut chilh tiang te te ka thu a chuan kan thu kha kan her a khan mei kha kan tuah vung viau a ni. Chakma pathum hian rawn chhuk thla a, ih lawngin e kawngin kal dawn bawn a ka ti a. E chutah phai ruangah phai ruang chhuah kan kal dawn a, eng nge i tih a an ti. Hei len ka deng a, helaiah hian chaw ka ei dawn a ni, ei ve ta che u ka ti. Khi khirah khian kan lo ei tawh a. A ti a, E, a nih tak chu, in chawl ve ula, ka ti a. Zawi zawiin kan kal thla zawk nge, kung lai te khuanin e, lenkhang lian te zar kan tum a, an ti a. E, a nih tak chu, ka ti a. An kal lian that a. Chuan, Vaipaden te chu kan chhum a, kan chhum hin a, ka ei dawn a. Hnah ka va la a, hnah ka va la a ka ei dawn. Ka hnah sah kha kan la khawm a, thianghlim deuh deuh kha a awm avang khan kung khat ami kha chhiat avang khan a chak deuh kan kal leh ka vai palian chuan sa kha an lo hem leh ni chu. Umm a mak thei hle. Thil mak tak chu a ni ve a ni. Mara chu chhun eng te nia ka hlau lem lo a. Tin hlau turin an thawm pawh ka hre bawk lo a. Tichuan chaw te chu kan ei ta tlemin ka awmna kha kan sawn hlek a chuan kan ei a kan ei kham a. Lenkhang chu ka va en a, he lamah hi chuanin lengphar kan ti a. Phar awng te heng panga lai kha a awk a ni. Chu chu ka va la a ka ka thei leh kha. Ka mei chu rem tawh si kha a lo la alh hlu a nih chu. Aw va mak ve. Chu chu lo mak kha ka tia ka thin a rim riau mai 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 hmuh theih si lo an thawm pawh hre si lo. Ka tia tui ka chawi lawk a. Tui ka va thal lawk a, ka lei mit ta vek mai maw? Chuan chu tak mai rawn chhuk thlakna lampangah chuan tlem ka han chho hlek a, hnawk a awm a, tah chuan ka vawm ta a ni. An sangha te chu kan a tlu ang ang te chu ka zul a khawm a, mahse ka chhuah piang hian ka lu hei Ka chhipah hian sam hi a tam lo vang hian a rawn vawt leh bik em em hian ka hre ziah nih chu. Ka kekawr te ka kekawr ka kekawr bul hi ka lukhum dawn a ni ka tia mahse tui han til khan han chhuah leh dawn kha chuan hei a lo la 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 thin bawk sia maw tui han luh hian. Vawt deuh hian min lo chhem tu awm ang hian a awm zia nih chu. Mak hle mai a. Sangha chu panga paruk vel chu ka vawn thu nih chu. Tun mit sen te hian tun zen an tih ang kha he khai vawn tawh lo ang haw daih tiang ka ti. Ka len phang ang chu kan suit a. Ka chho ta nal nal a. Awle khati chin kha ni se a tha ang e. Aw aw awle awle e i tawng hriat te ngaihnawm a la ngaihthlak chhunzawm zel ka inbeisei dawn nia aw. Awle awle. Awle awle kan lawm lutuk e. Aw kei pawh ka lawm e.